in Savain Linux Institute atang kan lo lom le ka cheu ai tun tuma chuan Grade for History pakan hun lai tanga part thum na kan jir ho le do na ni pakan hun lai ya anun phung ti thupui mang kan jir ho le do ni pakan hun lai khanin ram huai betu te chuanin Brahma sa khwana kan ti te le Buddhist sa khwana zui tu te chu lungrual takin anlo om hova lal anoi tha chuan mon pui thiam shin arahana tran puina mangin thira wara bodha tatana adar zawnan theitopin achua tranala a tathong atangin Buddhist lekhabu thiang lim kan ti pirkat tongpong pirkat kan tiang chi chu chung te chu chung te le chutiang an pathian thu thiam kol pui thiam kol phung chi te chu pakana a hroi luta Buddhist sa khwana adin he nan si ti te chuanin an pathian thu an da na mun tur te le phung chi chang tam tak te po asak sak ani ti chuan pakan hun lai khanin si ti te le temple tam tak om zinga khanin shri si khong te ananda ti chuanin tabangiu le damayan te ho hi aming thang le alar pol an ni a ti chuan pakan hun lai ya acheng mi pui te ho chuanin piarala an shom lo nan emo shom na tang an filim theinan an ram nei te an chia hlo te le an sum le pai te chu CTMO an pui thiam ho ne na chuanin an hlan thin ne chung an hlan hnuah chuanin an Kenny Christian te chuan van ram kan ti ang dewa hianin van ram an kai theinan emo ti chuan Buddhist sa khwana an try to ber Buddhist Bodha ni na ang an chan phang ve theinan an thil lan te an hlan hnuah hianin an dil tel ve thin ani an tong try tel ve thin ani ti chuanin pakan hun lai ya literature chungchang kan jir ho le do na pakan hun lai khanin piu te mon te pali le Burmese le khaziak te alo om to a Burmese le khaziak hi AD kumzabi som pakhat na khanin chu pakan hun tirlam pakan bulin tran na te pokati theng chu chumi a chuanin tuna Burmese le khaziak hi aron piang chuak tran ati theya mia city lungphun hi Myanmar literature zirtu te tan chuanin thil hlutak ani a chu lungphun chu lalchia sita fapa yazakuma chuanin piu mon pali le Burmese tong chili mangin aziak ani pakan huna lungphun sang a hian pakan hun laia an tong man te rorel tu te na ram an op tan te rorel na an kalpui dan te sum don na te khotlang nun te jirna le sa khwana chungchang te an jiak tel thina chuwangin pakan hun laia an lungphun te tang hianin Myanmar literature tan sun hu thatak tak an nu chia ati thaini lungphun ba ka hianin temple chunga bang oma te po hianin lekha te an sia pialama lem te po an lo jiak ve na sa ani ti chuanin pakan hun laia an art kan ti anu pinya lam kan jir ve le thung dona pakan huna hianin Buddhist sa khwana be chana an siam lem zia chi sang te lem ker te lungker te le in sak building chi sang sak te an thiam hle a chung an building sak tam jok te chu an sa khwana lampanga an pui thiam te omna tur phung chi chang kan tiang chi te chu tiang chi te chu an ni tlang pui ta ti chuan chu tiang an saka te chuan an in sak te le an cd saka te chuanin ngaya nga se zetro kan ti an Bodha Buddhist sa khwana an try to pa berina athil lo ton zong than thu an zia na kai noi emo ama chanchin an zia na lem zia te chu chutiang temple banga temo an in sak phung chi chang banga te emo an ziak thin ani pagan huna hianin lem zia lem ker le in sak thiam na te chu a hun lai milin asang hle ani ni tin nuna an man ro man te an in cheidan te le lo an nei na a an man ruwa te en po hianin a hun lai chuan an changkang hle ani an ti ni ti chuanin city kan ti te phung chi chang kan ti te le temple an sakna hianin
leiro chan kan ti brick rem te po an thiam em a ti chuan building a len dan tur le a chunga zau dan tur te ti chuan eng le thim om dan tur te po mumal takin an ro man thiam to ani pakan hun tir lama temple te chu a chunga thim deuh veka a hmun po a hniam deuh hleka nan phaya kan ti te pathuta phaya kan ti le ape yetana phaya kan ti te hi pakan hun tir lama an sakte kan ti thai ani ti chuanin anandra phaya kan ti ve thung chu pakan hun lai hol lai vela an siam ani a heng anandra phaya en hianin a hun lai a building an sak dana ta hianin an kut chhuak aro pui hle ani ti amu thai ni chuan pakan hun top lam temple te ero chu a chung a eng tha to a hmun po a sang hlom to ani tabangyu phaya kan ti chu mi pakan hun top lama an temple sak ani pakan huna an city an sak te reng reng chu a base kan ti pisaya kan ti chu a foundation ti la kan seisual om lo venge a foundation te le kha city an sak dana alan dan a shape en khanin pakan hun tir lam emo hun lai hol lai emo hun top lama an sak an siam ti in a than thei ani loka nanda phaya kan ti chu a foundation tlar thum nei le a hmor zum ani a hun tir lam kut chhuak ani a Sri Sando City kan ti chu foundation base tlar nga nei ani a hun lai hol kut chhuak ni in Sri Si Khong le Mingla City te ro chu a base a foundation tlar thum nei a hmor zum ani a ani pani hi pakan hun tok lam kut chhuak ti thai ani